Eu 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 pui dawn e. Mizoram sorkarin OMB hmangin cheng vaibel chhe sawmriat a puk leh dawn. Wah! Hei hi opposition lam chuanin zpm sorkar beih nan an hmang leh dawnin ka ring. An hmang lehin ka ring. A chhan chu hma pawh khan an hmang tawh tho va. Engvangin nge puk lehna chhan? Engtikah nge puk dawn? Eng atan nge hman dawn? Tunah kan chhiar ho ang. Mizoram sorkar chuan Open Market Borrowing, OMB, hmangin loan cheng vaibel chhe 80 a puk leh dawn. Hriat theih chinah sorkar kum kal mek kum 2023 atanga kum 2024 chhungin Mizoram sorkarin cheng vaibel chhe 750 a pukna tur a ni a. Zpm in sorkarna an chan hnuah tum hnih an pukna tur a ni. Yo! Hei hi ka rin dan chuan Facebook ah te, Instagram ah te, YouTube lamah te mipui titi mi ina an khel rawn, mi ina an sawi duh topic a tling chho leh dawn. Hei chu topic hot tak a ni leh dawn. A chhan chu ah kan hre theuh a zpm sorkarah chuanin mipuiin beiseina kan nei sang a ni. January 2024 khanin Vaibel chhe 80 hi zpm sorkar hian a lo puk tawh a. Tichuanin February 2020 a puk tawh a te ka tih a puk dawn a, aw a puk dawn a nih hi. February 2024 ah hianin cheng Vaibel chhe 80 dang a puk leh dawn a ni a. Hei hi opposition lamin engtin nge an rawn sawi ang ang a hriat a chak awm tawh khawp mai. Vanglaini thudawn danin Mizoram sorkarin OMB hmanga sum a pukna tura tih tur tul te chu Reserve Bank of India in a buaipui a. RBI chuan OMB hmanga Mizoram sorkarin sum puk tur zawn a nih thu February ni hnih, 2024 khan a ti chhuak tawh. OMB hmanga sum puk a nih theih nan RBI in state sorkar tana sum puk tir thei tur a zawng a, financial institution ten an chhang thin. Mizoram sorkar sum puk tur chhang duh tan RBI chuan nimin thleng khan hun a hawng. He article hi February ni nga a zia a ni a, February ni li thleng hun a hawng a, tin February ni hnih ah hianin RBI lam chuan OMB hmanga Mizoram sorkarin sum puk tur a zawn a nih thu kha a lo ti chhuak ta a ni. OMB hmanga sum puk chu kum khatah a pung nen vawi hnih rulh tur a ni a, kum 10 atanga 15 velah sum puk zawng zawng rulh a ngai a, a punna interest rate chu 7 to 8% vel a ni. Mizoram sorkarin kumin sorkar kum kal mekah a tum khat nan May 2023 thla laihawl khan OMB hmangin cheng vaibel chhe 250 puk a, va tam khawp mai. June thla ah cheng vaibel chhe za, hei pawh hi June 2023 vaibel chhe za puk a, July thla laihawl ah cheng vaibel chhe 80, September thla ah cheng vaibel chhe 80, October thla ah cheng vaibel chhe 60. January thla khan cheng vaibel chhe 80, tunah cheng vaibel chhe 80 dang leh nen a za vaiin kumin kum kal mek 2023 to 24 ah cheng vaibel chhe 750 a ni. A hma an puk hrim hrim pawh hi an la rul zo dawn lo tihna a ni a. Mi thenkhat chuanin zpm sorkar beih nan tak an hmang leh dawn a, thenkhat zpm tan deuh deuh chuanin a A hmanna tur dik taka an hman a nih te chuanin eng nge pawhin a awm kha an ti ve leh thung a ni. Nia, hemi sum issue hi chu ah a topic hi a hot ve hrim hrim a, chuvang chuanin han comment vak chi pawh niin ka hre lo a, mipuite lampang khanin comment section ah khanin eng nge in sawi duh hemi chungchangah hianin hei hi zpm sorkar hian a ti mah mah in ti em? Nge ni a, a a tih tur ve reng a ni. Ah sorkarin sum a nei lo em a, ih chuvang chuanin sum harsatna ah sum harsa lutuk tur inphuhruk nan te pawh ti pawl te pawh kha a awm ve thei a. Khang te te kha comment section ah khanin rawn comment ula, hei pawh hi boruak ti hot tu tur ah Mizoram politics boruak ti ngaihnawm leh tu tur a tling chho leh dawn tlat. Nomination file tum an tam tih hi zpm lampang a ni a. February ni 15 leh ni 16, 2024 a zpm elected office bearer leh executive inthlan tura chuh tum an tam hle. Wow! February hian OB, Office Bearer, President, Vice President leh Treasurer thlan a ni dawn a. Floor atanga nominated tur niin, nominated theih zat bituk a awm lo. Nominated tu hian mi pathum pathum tal thlawptu a neih a ngai a. Chief Minister leh Minister te chuan OB post an chuh thei lo va. OB post chuh tum hi an awm nual a hriat a ni. Engzah nge? February ni 16 hian Executive Member thlan a ni dawn a, mi za thlan chhuah tura vawiin ninga thla hnih sanghnih 24 thlengin mi 250 chuang nomination form an theh lut tawh. Rapthlak ve! Awmzia chu post za a awm dawn a, chumi let leh a chanve 250 in nomination form an theh lut tawh a ni. February ni 12 thleng nomination paper theh luh thei a ni. Awmzia chu mi 250 hianin thlawptu pathum pathum tal an nei ni awmin a lang ta a ni. E khai khai, a va tam hep hep ve, en a inthlang nuai nuai mai a ni. February ni 16 ah chuan a ngaihnawm dawn e, hemi pawh hi a result te pawh hriat a chak awm tawh alawm, an ZPM lampang e a bawn dawn e. Mahse Chief Minister leh Minister te chuanin OB post hi an chuh thei lo a, post pathum chauh ni awm in a lang a. E ni leh lo e. Umm. Office bearer leh executive a ti tlet, hetah hianin OB hi a rawn ti ringawt a. Ok. Post za mi za thlan chhuah turah mi 250 nomination an file tawh a nih chu. Tam khawp mai. A dawt lehah chuanin mnf Vice President in thu a sawi. Umm. Ngaihnawm dawn e. Mnf chuan vawiin ninga thla hnih 2024 chhun khan an office-ah chhung inkhawm an hmang a, mnf Vice President Pu Lalthlengliana'n thu a sawi. Mnf Vice President chuan mla inthlanah chak leh inringin an bei tih sawiin, Kan tla ta si, kumkhuain a tlin reng thei loh. Kumkhuain a tlin reng theih tlat loh a ni. Amaherawhchu, roreltute hi Pathian ruat an ni tih pawm ila, tuna roreltute pawh hi a ruatte an ni. Min enchhin rawh u tia intiam an ni a, engtin nge an kal zel dawn kan thlir dawn a ni. Umm, a tawngkam a rawn hman chu i a la dam viau mai tiraw tunah rih chuan. ZPM in ram tana hnathawk tak tak chunga ro an rel a nih chuan tha a tih thu sawiin daih mai a, hei chu an opposition dang te ang loin ZPM in ram tana hnathawk tak tak chunga ro an rel a nih chuan a tha a tih thu sawiin Pu Lalthlengliana chuan sawrkar hmasain thil tha an tih chu chhunzawm zel se ka duh a ni. Tuna sawrkar hi mipui hmaa an intiamna angin an thawk zel em tih kan thlir reng dawn a tawk khawp mai tuna a rawn comment dan hi. Tiin an thawk tha lo a nih chuanin an dim dawn reng reng loh thu a sawi nia. Kha kha a ni mai a, opposition ina sawi tur chu hei pawh hi Pu Lalnunmawia chuau ngo te angin a thu a fing chhawt hle mai. An intiamna angin kan in en kan en chhin dawn a, an thusawi an ding lo a nih erawh chuanin kan dim dawn reng reng lo a ti a, tha em em mai ni a thu a rawn kalpui dan teh kha maw. Mnf Vice President chuan an party mite mipui fuihna sawiin mnf hian inthlan a hmachhawn tam tawh a, tlak chang a nei angin tlin chang pawh a awm thin. Tunah eptu lamah thu mah ila, nakinah kan tho chhuak leh dawn a ni. Taima taka beituten a tawpah thawhrim rah an seng thin, tiin taima taka Pathian leh kan ram tan tih a bei zel turin party mipuite a chah. Khati mai tur kha nia i eptu opposition nih pawn ruling va bei a va sawi chhiat chiam kha evidence te a proof te i a file ka nei hei a proof ka nei a audio ka nei tih vel engmah a awm si loh phei kha chuanin tunlai thangthar te leh mipuite hianin kan ei vak tawh lo a hetiang hi chu. Amaherawh chu Pu Lalnunmawia chu anguin hmahnia tunlai politics game man lutukin thu a sawi a, hei tunah mnf Vice President i Pu Lalthlengliana pawn tiang hianin thu a rawn sawi leh a, a tawk em em mai ni tiang an thusawi dan hi maw? Dawt leh a thil dang khan react leh ang. Congress hruaitute lampang eng tak ngiang maw? Mizoram Pradesh Congress Committee hnuaia Aizawl khawpui bika hruaitute chu vawiin February ninga thla hnih 2024 chhung khan Pu Lalthanhawla Auditorium, Lalthanhawla Auditorium tih tap tur ni hi, ah an inhmukhawm a, MPCC President Pu Lalsawta'n thu a sawi a ni. Nge sawi ang aw, kan thlir ho ang. Inthlanpuia an chak lo pawi a tih thu sawiin nia Congress tak kha chu tun tum kha chuan chak lo nasa ve a ni. President ka nihna angin mawhphurtu ka ni a, mipuiin nghah an nei a. Enchhin phawt loh chuan khaw dang hawi an tum lo tlet a ni. Nia, a rawn sawi dik khawp mai tun hi chu. Hruaitu ber ni angin kan tla a, pawi ka ti em em a ni. Kum lamah kan upa ta a, kan party ka hruai kan party ka hruai zel hian ka chakpui lo ang che u tih ka hlau. Umm. A puitling khawp mai hei chu ih mi puitling tak hi chuanin mahni thiam loh leh mahni ah chak lohna zawnah hi chuanin mawhphurhna kha an la mai thin kha a ni a, hei hi a tha. Aizawl khawpui Congress hruaitute hian tha thla hauh lo a, in tih zel chuan kan la ding chhuak em em ang. Umm hei pawh mnf Vice President thusawi nen khanin a inang a ni. Kan la ding chhuak em em ang tha thla hauh lo a, in tih zel chuan taima taka kan beih tang tang chuan National Party hi kan awm reng ang, nghet takin Congress ula kan la sorkar em em ang, a ti a. Tunah chuan hmalam pana an hmalam an thlir a ngaih thu sawiin Congress President chuan, Hun hlui a liam tawh a, hun tharah kan chuang a, hun thar hian mi rilruah pawh thil thar an beisei a ni. Rilru thar nen he hun tharah hian kan pen a ngai a, chu rilru chu i pu ang u. Kan ram tana kan sawi chak leh kan enghelh te hi a thar a ngai a ni. A dik khawp mai. Kan ram tana kan sawi chak leh kan enghelh, kan thil vei te, kan ngaih pawimawh zawng te, Mizoram mipui tena min beiseina te pawh hi i hun a lo thar a, tian a lo thar ve zel a. Zpm hian an ti tha viau thei a, an tih that poh leh an aia tha tura kan awm a ngai a ni. Kha kha ni mai a, khatiang mai tur kha nia maw? Zpm in mipui tana tha an tih theih chuan a lawmawm tiin zpm aia tha a an tih dawn thu a sawi. Hei hi Pu Lalduhawma Pu Lalduhawmana inelna thianghlim hmanga opposition party te a chona an rawn chhanna ni ang a ngai. A chhan chu zpm party tuna an kal dan ang hi chuanin party dang te hianin an insiam tha anih loh chuanin ah min rawn leh min rawn eng nge lehthal leh pel leh tawh mai mai lo ang tiang zawng khanin a sawiin ka hria ka sawi sual chuanin lo correct mai ula ih hei M_P_C_C president pawh hianin Z_P_M hian an ti tha viau thei a an tih that poh leh an aia tha tura kan awm a ngai aw khami tak kha khami inelna kha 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 pawimawh inerna ni lovin maw. MPCC President chuan duhthlanna fim tak hmanga an party hmasawn zel tura hruaitu tha ber tur nia in ngaih ngei thlang turin kalkhawm te a chah. An ngaih ngei thlang turin kalkhawm te a chah. Tha khawp mai kan Congress President lampang thusawi dan pawh a dik chho viau. Tunah Pu JJ chungchang an riak leh ang. South Tuipui bialtu mla Pu JJ Lalpekhlua chuan vawiin ninga thla hnih sanghnih 24 chawhnu dar hnih khan Hnahthial DC Conference Hall-ah Hnahthial District-a Head of Office te a kawm a, ram hmasawnna atan thawhpuiah a sawm. Kan Chief Minister chuan niza chhunga tih tur a duang chhuak a, hei hi chu kan hre vek tawh turah ka ngai tiin a hrilh a. Pawimawh deuh chu Pu JJ hianin a ngaih pawimawh chu zpm policy mil budget siam a nih thu sawiin South Tuipui bialtu mla chuan Hnahthial District chhunga Head of Office te hian District level a zpm policy mil budget in siam ka ring tiin Hnahthial District tana hmasawnna tluantling Sustainable Development thlen thei ngaihtuah pui tur pawhin a ngen. Zpm policy mil budget tih hi an sawi uar ta khawp mai hei hi a awmzia tawi deuhin ka hrilh lawk ang che u. Party reh reh hi manifesto te, policy te, flagship programme te nei an ni a. Hetiang mila budget an siam a nih loh chuanin zpm hianin an policy min vote ru an tihna chhan kha an hlen chhuak thei dawn lo a ni. Chuvang chuanin hei hi zpm party chuanin an hria a, an research wing te pawn research te pawn ting a, an zir chiang ang, an zir bing ang a, khata tang khan e party mahni policy ti hlawhtling thei lo hi chu ih election awm leh ah an tla zel tih kha an hmu chhuak ta a ni. Khat atang khanin zpm policy milin budget in siam ka ring hemi zpm policy mila budget siam tih kha hemi umm a rawn to bul ti dawn nge ka tiang kha a lo ni ta a. Sustainable development hi chu a awmzia chuanin ih ram chu hmasawn zawngin a kal tur a ni a, amaherawhchu ih kan thil neih te ih tiral zawng entir nanin ih in department pakhat hianin building a sa dawn ta khami building sakna tur khanin thing te a kit vak vak tur a ni chuang lo ah khatiang kha in hrethiam em sustainable development chu hma chu kan sawn tho ang mahse nungcha leh thing leh mau te tichhe chuang si lovin tih kha sustainable sustainable development ah sustainable Sustainable a tih ni hi, hei chu ziak sual ni hi, Sustainable Development ina A sawi tum awmzia nih chu aw. JJ chuanin Chief Minister in a ngaih pawimawh em em chu mahni personal bank account a sorkar sum dah a nih thu sawiin hemi chungchangah hian keini district a head of office te chu kan fihlim turah ka ngai e thiam khawp mai kan fihlim turah ka ngai a kan fihlim lo a nih chuan tun atanga kan inchin fel hi a tul hle dawn a ni e hei pawh a warning ve hmak hmak mai Pu JJ pawn a warning ta sap sap mai. Tin, hun vawn dik hi a pawimawh em em a, sorkar chuan chuan office kai hun leh ban hun a siam a, kan district ah hian biometric attendance te kan la ti thei kher lo mai thei. Chutih laiin biometric attendance kalpui ngai lo khawp a, district rinawm leh rintlak ni turin tan la ang u a ti a ni. Umm a kha Pu JJ chungchang kan riak thei chu a ni a, a tha khawp mai, a dawt leh eng nge? Truck in mi pakhat chil hlum hei hi ka khaikhawm sak cheu ang a, mi pahnih a chil a, pakhat chu hliam na vak lo a, pakhat a chil hlum a, a chil hlum a hi a malpuia a chil a, ka rin dan chuanin a malpuia chil hnu khanin taksa atangin thisen a chhuak hnem lutuk ang a, thisen taksa atanga a chhuah hnem lutuk hianin kan taksa hi hypovolemic shock ah a awm a. Hemi hi a hlauhawm em em a ni. Chuvang chuanin in taksa atanga engmawni chhiat tawng thu thei loah tawng thu chhe loah in lo tawk palh a nih chuan in taksa in lo tawk palh a nia in taksa atanga thisen a lo chhuak nasa viau a nih chuanin damdawiin casualty a rang thei ang ber a pan nghal vang vang tur a ni. Chuti lo chu taksa atanga thisen a chhuah hnem lutuk hianin hypovolemic shock ah keini ho hi kan mihring hi a awm thei a, hei hi a hlauhawm em em a ni.